ka ni Krista ah chhinchhiah ka ni. Kristian Thalai Pawl Chawlhmun Branch Summer Sports 2018 ah hian lo tel ve ngei turin ka sawm a che. Kristian Thalai Pawl Chawlhmun Branch ten March ni 19 thaw tan zing atang hian kum 28 atana sport kan tan tawh dawn a. Zingkar marathon atanga tan tur a ni a, member ten ngai pawimawhin he sport hi hlim taka hmang turin ka sawm a che u. Kristian Thalai Pawl Chawlhhmun Branch Summer Sport 2018 ah lo tel turin ka sawm a che. Hmun Branch Kristian Thalai pawlin Summer Sports 2018 a buatsaih dawn a, he hunah hian lo tel ve ngei ang che. Chanchin tha thil zel tur hian taksa, rilru leh thlarau a fit a ngai a, Summer Sports ah hian lo tel ve ngei ang che. March 14 Inrinni hian Lungmual Field ah Chawlhmun Branch KTP Summer Sport nei ni dawn a, lo tel ve ngei ang che. Kristian Thalai Pawl Chawlhmun Branch member zawng zawng te Summer Sport a lo tel vek turin kan sawm a che u. Kristian Thalai Pawl Chawlhmun Branch member zawng zawng te Summer Sport 2018 ah hian inthavaiin lo tel ve vek turin kan sawm a che u.